ole clear tu te in zawain zibai kala buk le vek chewa hei tu na han saron huna kala om le ta a saron pangpar moi tak bula kala oma thil poimo te zawhna te om vele neu newa zawhna te kalon chhang vele don ni chuan ange tu na hianin hei kan saron te par masala hau chu alo chuai ve lek lek to a chuai lampang te lo pan ve to a chu bang chuan thil eng mote soi ve le angai thina hei tu na han ka hma hian kimpui petel lai moi tak mai kha alo om ta ni chuanin then khat chuanin hei apar tir kha in sianga nikum November thatangin aron partan te ta chuan December aron part chautana tun January ani le ta a chuan saron vul chung hi ka soi to thina thani atanga thathum vela han an vul chung hian ni ve ni chumo chuan ta hianin tam tak chuan an par lain NPK te enge lei tha te ipek bel ngai am ron tia ka pek bel ngai lo ni chumo ke chuan NPK pe kan ngai ka ti lo to lo ke ma saron en kol dan ni chu ka sei o chuan hei ti hian hei po hi in mu anga aron par vul ta em ta ni chuan aron par vul ta a kha tun hi December January ti khan aron vul chho tan ta a ku mu matanga aron par chung hi rei ve ka ti khamo chuan aron par vul chho tan ta a ta khanin ke chuan voi khat ma ma a ka pek lei tha kha ka pek bel to lo ni chumo kha in mulai ka pek ho ba kha chu ka pek bol to lawa ti khan aron vul chho ngat ta a chuan aron par chawa lei tha kan pe a tui kan pe a chuan aron par chho ta zel kha ni ta a chuan hela hian hei po kha Christmas vela po karon pom lui khamo war hi hei po hi ti han aron choi lampang chho tan ta ni chu a choi lampang to a par te po hi an thlep deuh nup to ni chu kat hi angai to em ma se kala ui ve deuh si a kala kat lo ta chuan hei hi tian January tha chonu lampang kan lo mang to ta ni chuan i saron te an par lain lei tha i pengai em khan ron ti a chuan ke chuanin hete anon par chho to hi chuanin ka pilem lo ti kha ka lo shil chewa ka lo chan na che u ni ta me se chuan entige kan soi le ang chuan engin zo na le kha anna apar lo ho hi anna chang kala bala apoyem in ron tit le ta a then khat khan chuan apoi lo ti khan ka lo chang le chunga lapar lo na kha chu par tur en kol khan ni mai ta le tha han pek de bor kha apoina om lawa an pha te han mal de bor kha poina om lo bok ta ni chubang chuan an par le lapar lo en kol dan kha chu ain ang thei lo ve ni chumo apar lo ho na kha chu par turin tan kan kho puya tan kan la a par turin an na te enge achor apang ti chor ti me khang de kan bal sak thin ni khamo tiang khan kan bal sak thin ta a chuan par turin the top kan chhuani chu chuan apar choi to en kol dan po kalo soi ve to a then chu kat bor ngai te an oma then chu kat lem lo ron par me te an om ve bok ani chumo chuan khatiang khan kan saron en kol dan te khain ang lo ta tuna hian i saron kha la par me lo ni chuan leitha apot leicho phuta leitha pe ka tui thata ka lekha ani deuh me ya chuan an na chang an om chuan si kha poi lo ni chumo chu lo ni le ta se chuan he ti hian ni le tian min ron zot le ta i saron te an par line leitha i pengai em ti kha zo na om le ta ke chuanin khate an par vul lai kha chuan leitha pe kan ngai ka ti lawa chuan an par hun chung thlan he thathum lo zo an lo rem khan an lo chuai khan tian kan lo pai kyang ta kan lo pai kan lo kata khata khan leitha kha ka pele me thin ni chu an mo ang chi khamo chuan RA kan ni emo bok e kan ni emo DAP NPK ni mo kha arwala pe ka poem ti kha inon om thin ta chuan internan hei tuna hian hei lo chuai don ta chuan ka lo pai anga apar kha ka lo pai anga chuan khata khan apot lei hi ka chau phutanga ta khan ek ka nei ang kha ka pe ang mo chuan ka pe anga DAP ka nei pon khai ni bur khatha khai ni bom khatlek ang te ang kha chuan ka pe anga chuan NPK po tui ka lein kar khata voi ni voi thumte ka pe le ang tiang chu ni me chuan voi khata rwal pe ka poem ti zo na chu lon ta se chuan inge voi le khata le tha han pek chau kha in lo hlau thong thin ta ma sengin saron chuan kan soi to ang khan le tha hi an ma mo tam em a par tha tur chuan ke po ka penwal ka ti khamo ka penwal to a chu wang chuan in kan saron te moi le
hrisel le nal taka par tur chuan enkol ve deuh hlek thi an ngai ve ni chu ma sengin an par lai ero chuan lei tha kha ka pe ngai lawa NPK po ka stop vek to thin ti kha kan lo soyanga he tun na po in munga in shanga hoi khat ma an par vul nu tangin NPK ka pe to lawa hei kha khat le chan ve don te then chu than hi ten par to dona then chu khat chau na te mo tiang kha ni ta a chuwang chuanin ke chu a hek sak mai ka ti a chuwang chuanin ka pe to lem lo ni chu mo chuan tikhan lo ni ta ang se chuanin hei ni tuna po han hei tiang hei baby pink te po an lo chuai ve chep to mo lo chuai ve chep to a heng te po hi February a chuan ka tan ngai to anga tun January chu kala partir do ni chu kala ui ni chu mo kala partir do na chuan hela hian hei deep purple te pon par vung chho ve zela ni ron kalna hi a pot roi chat me mo ani tur ang hian a color hi ani lauta hela han magenta po hi apar hi an chuai to ni chu an cool de nup to ta mo chuanin in chu hei golden yellow mi zia hi karon soi ve le du ni chu mo ron pom ve le lo kanga kan golden yellow kha ya hei golden yellow hi takin kan enanga hei mo em golden yellow hi pangpar saron moi tak me ni a buknal em mai boka apar hian chuan vazi thang wak ang hi om ve lo ni chu ve ina ma sengin azik chor to hi chuan ji thang ve chang hi chu am thau ta a chuan hi hin chunga ka choi lu tanga kan study lo kang golden yellow hi then chuan Mona Lisa yellow te pon ti tha uthau ta ni chu Mona Lisa kha red te oma pink te oma yellow te oma chuan hei hi chu golden yellow ne na kal company chu mo ming hi a shan an nei thin ka ti kha thenin ming an lo phwa kha then khaden an lo pulawa ming da an lo phwa ta Mona Lisa ani na chan anga karin chu hei a hna te hi mo hei ti hian a hna te hi a cha de te pani chu a cha de te pa a khor de ubok ani chu mo tiang hian omta he khor de ta tlem kir ti du tan chona kir ang ani de me chu chuan kha golden yellow kha Mona Lisa yellow ti azwar de pon om thawa kha chu lo ngai ti mela lo ngai pol lo shat fin lo ula thu hun ang ani chu mo ming chu golden yellow le Mona Lisa chu hun khatani chu mo thu hun ang ani chu chuan heti aron par chwa hian a eng tak em mai ni chu chuan changing yellow te nei an lo na chu mo he golden yellow hi chu aron par dal ta ni hela han par dal deuh te po kha om ta a tlem hian chuan a par dal po hi hei yellow pa ngai nei an lo na chu boite mi lo rek sote boite birthday na boi ni mo boite birthday school kan bolo mo kan hoto a chuan ti han karon vlog zui ni saron bula mo chuan ti han changing yellow te nei na en chuan hei ti hian aron par hi atak bik ani chu mo aron tak bik ta a chuan local ti mai da changing yellow ten ti a then chuan local ka ti mai ki chuan local ne na adang lam na kha karon sei do ni chu mo chuan hei ame par hi aron dal ta ni chu local chu var pup ang khan om ta ni hemi golden yellow chuan apar kharain hlui to ma se khami changing yellow nen khan atak dan kha in dak thei bik ni chu mo in chunga khan changing yellow chu ka da karon la don thau ta ni chumi ma in he golden yellow hi Mona Lisa yellow hi adang lam na chu a hi ama apar fung choi tu hi plastic ang type de han avar phet ni chu mo avar phet a chu en lok ru o chuan in hmu ema kwang khu avar phet a hi tam takin kan sang lawa in ahna hi adang lam bok ni chu mo hi ahna hi adang lam boka pona hi chuan a hriat che lo wang khan khu akir deuh ni chu mo hna hi Mona Lisa ho chu an hna hi ting khan om ni chu mo tiang khan oma chuan adang lam deuh na chu kha ni ta ni ho hmuem plastic ang ka tia film ka deuh hian oma chu golden yellow chu alo ni ta ni chuan he ti hian moi em in alo parta a eng tak bi ka ni chu mo changing yellow ka han lang chuan hei ti khan hei aron par hlui ve deuh to ni ta ni hengau hi mo
tlem na ron dal chho ve to a par hlui te kha chu aron par thar tur hi chu he eng tak tak me mo gold color te po hi anga golden yellow ni na tak te po ni nga ho ti khan mo eng tek me mo chuan in chung lama khianin yellow pa nga ya oma chu chu kalo entir le bok chunga chuan hi in mu anga hei yellow thau ni ta ni changing yellow an ti ta ni chuan in mu anga hei akung te he a che em me tung pe lo mo hetan jam chhuak tu turin ka du aron par dir chu khu eng ve de thau ta eng tak ve de thau ta ni ma se ada khi an big em ta khu ada veka var pup mo hi hela hi dakuit to dakuit to khorau de me oma he kat vek ngai to kala kat man lawa ma sengin hei korean ti haute po hi anga color hi mon dak nu hian khatiang khani ta ni chuan kha changing yellow le golden yellow ho in anglo na chu kha lo ni ta ni ada khe na mb ka chuan Mona Lisa ho na mo golden yellow kan ti ho kha an en lenga hela hian red kan ya chuan he hela hian Mona Lisa family chu he an na hi mo tlem hian khu atlang hi aron khir dewa kha golden yellow na nen khain an na lai deuh khan nei ve ni chu chuan Mona Lisa red an tia chuan hi Mona Lisa red jok khani a chuan he po hi apar na sa ho chu tril deuh to akata hun reu to ma sengin kalakat don lawa he po hi kala party ri don ni chu mo chuan khatiang khan Mona Lisa ho na chu he ti hian a cha deuh te pa a hring duk hlara chuan atlang a kir deuh bik ni chu mo kha an na te khan sha thandan kha om ve ta ni chuan til eng mo kan lo soi ve thina ke mani experience te midang experience ka soi lo ka ti to thin kha ke ma experience atanga ka saron enkol dan sang te ka lo shil ve le cheu ni chu Mona Lisa haute andang lambik na te ani ve le anga chuan an keng tu hi an ma ni hi a plastic type de ong han am hi chu red ani wangin he a red ta ni chu mo a eng kha chu kha a film de kar khamo chuanin hei hela hian ka ma hian multe kha lo om ta ni mo ai ni lo multe hi hei monga multe ka soi ve zia kha malai saron rong kan ti ang deuh type kha ni ta ni ma sengin he a mul thep me mo par hi a na hi ki ma ni mo tu moi ti om chong lo chuan hela hianin red theu po hin ang lo li tu ka mo hi keret kan ti ho khani ta ni kerela red mo kerela red ani a chuan kerela hian sang oma kala sang oma chuan hi kwal de kan siam ni ta ni chuan kerela red om ta ni chuan Thailand deep red te po om ta chuan Thailand deep red le kerela red hi ke po ma chuan kalo shet fin deuh ta ma sengin Thailand deep red ta chuanin a hna hi he a petal hi mo a hna te kan tiang a petal hi a hlai ta a petal hi a hlai ta he kum phut ani chu chuan hemi kerela red a hi chuan a petal hi a toya chuan a sendan hi a chiang bi kan ni chu mo kerela red kha chu chuan Thailand deep red ho hi chu a red em ta hei ta hian ka handa sang ve le noi a hei kerela chu khui hmuem orange lek hian omjok thin ni chu mo chang chuan a red ta ni moi em a moi ser na kerela red ho hi chu chuan Thailand deep red ta kan kal le anga Thailand deep red ho chu he a petal hi a sei zur ni chu mo he khui hmuem a red dan khin an lo khumo he nisa po tian khan ta ni chuan he akul timela a hlai kan akum phu ta mo chuan khat Thailand deep red kan ti bik chu ni ta ni helan Thailand deep red chu omboka chuan akung hi amoi du boka mo Thailand deep red ho chu a bial mu pa amoi em ani chuan hela hian kerela red bial omboka hela hian nge multei kha om ta ni mo he multei po aron par puk do na moi em a he hela ya hian ka handa tlar ve a chuan moi in kan lo nei ve le ni chin chung lama po khan mo chuan kan saron te then an chuaya then kan
enkol thawmek zel boka chuan ai nang lo ve ni chumo thil hi nya enkol da hi nang lo ve ten ka lo ti pa ve me nga a then ina tha an ti an pangpar den angei veu lai khan then khat chuanin lo ngei lo ve thei thori chu chawang chuan keima chuanin mi enkol dan kha ka soi lo ta ka saron te ke enkol dan sang kha in lo enkol ve a saron enkol par hlei thei lo kha komina han tam takha in thina ka lo khonga iwang chu hian ka lo soi ve luam zelamo chuan he tuna po saron hmuna ka thu a lim takin nuam de takin ka lo thu diai ya chuan hei ni te hi ron kal chawa tlemin helai kan zar te kha athui lo de bok nen khan ni sa mu thau kha kan du wang khanin kan lo zar full big lawa saron hi ka soi to thina hete anon par ma tak hete aku mum hi an om chau lai hi mo hi ka ti em thina ka soi thina hete an ron ku mum sep lai mo an par vul tak ma si lai hi mo hi ka ti em ni chu thina chuan hi do na po saron huna karon oma ka saron te tuna hri chuan at in ang lawa an omdan hi anang lo shim ta then chu an fula then an ful lawa then la par tur to ten lo omani chumo chuanin an soi ve loma chuan kan han chuan zo na hi lo zot zel ula zo din zo lo chuanin ron soi tur vak po ka hre to lo saron a hi jang soi kim ve thokhat to hian ka hriamo chuanin hei tu na po hianin an par dan an rong hranga zira an hming te nge an ma ni mi zia te kha an nei a then chu mani khan ka lo so yang ka ti taka pakhat kham ase khi ten chung sanga lo na nga ya na se ma nakina ka lo huna ka soinga purple pink tia kan nei anita ni chu saron chumo kan soi shimanga mi zia te kha ama hi akung hi na ai amul deuh thep ang hian a lang ta ni akung hi amoi em thin boka ase phi chuan apar mo em ta ni chu mani khan private message ka don wan ka ron soi lo ka nga hei hi enge de par thei lo re nga kumruk ka nei to tinge voi khat ma min la par sak lawa ti ni chu chuan khatiang deuh cha khan hei kan then ama hianin khami saron kha purple pink tia ka nei ke pon kung thum moi deuh ka nei mo chu par vek chon moi takin oma chuan chu thil chu kan ron soi le zoi nga tia saron chungchang soi pa in kan then omte so nan nei ta ni mi nan pe a chuan apart theilo ka beidong ka pai down minti ni chumo chuan ka vakala voi khat kha do ti apart theilo re nga hai saron hi pai de ka du minti ni chu chuan lei tha kha eng mo kha lo ne war mi lei tha ang chi te chang kha anei kha ka chau phut sak veka na ka bal sak veka chuan chu lei tha chu ka vur sak ani chu chumi kum chuan apar ta ni chumo chuan apai ta lo in ka sha kha khamo kha mi zia kha saron mi zia kha mok em apar mo em ma se apar chuna hian moi de win antinge tu na hian mingaron phwa thar le toin ka sha mo kha ti kha silver red an ron ti mani kha thil kha moi de kha ming kha ron phwa chop le ni chu purple pink tia kan nei kha chu wang jon an ming kha lo boy lo ula saron vek ni mei tiang deuh kha saron vek ni me saron sen saron tiang deuh kha nia ma sengin ming sang kha an ma ni breed kha an nei ve ni chumo elai po hianin miss holland moi em kha lo om ve in chunga ka swan chau ka ti khamo hi po hi miss holland te po kha mi zia kan soya tiang khan saron hian mi ze sang ne par mo deuh te kum khata voi ni thum par theite kum khata po ni lo kum khata po par mi lo thin te po an lo om ve thawa in saron bi ka po ni lawa ma sengin atlang puin saron chuan lei tha an du a thala tu yan du em boka chuan nisa an ngam em boka ni kha kan soitel le sha manga hi boina po saron huna karon leng le a in ma ate enge mo karon soi ve le a ka channel te min lo ngai hlut sak tu te zong chunga tharin lom thu ka soi le ni chu chuan kan clear kwal le nga helai ka hun kwal kha chuan hei ti hian saron red ho kan hung kwala aron par tur chau ten ni hloma in chunga khian enge mo zat par tur an lo ama he ku mum sang te nen te ron ku mum sep la han ka te ron la full ma si han mo chuan tiang kha kan dan ni nok hloma chuanin kan in bye ang ka lang fu thei lo em alan dan chiang lo em tiang kha ani a min lo hre thiam ula chuan
Saron kar tang son karon bye bye cha unga ro lok ai la hian moi dewin Miss Holland so kan na le lok Miss Holland hi ke ending theilawa hi mang che khin lo om ve tro Miss Holland ending theilo hi a unique big dan hi mo chung chuan big dan hi saron dang jing a hian ma se lak ran chuan saron hi chu an ma ni to ka hian an moi ve ni chu mo hei multei po heron par fulanga moi in ron ti le don tho so le son magenta sep sang sang ka siam po karon par chawa tiang kha an ni ve lom furani chu chuan po ni sengin saron mizia kan soya en koldan kan soya chuanin ke chuanin an hetian par to hi chuan hi heng point munga anon par chawa tuipek chun to me npk pek lut po khangai ga tilawa kan lei thadi ep kan pek te hi tlang point thathum hnuah han thoka thathum hnuah hi chuan pek le poi lawa tiang kha ani a chuan saron par kar tangin bye bye vek ule chuan heti hian lo da tlara ti zong kha cameraman nen cameraman nen bye bye ule